ô helai in hi tuna hian chen na atana man me kani a lo lai me kani a tuna hian gypsum board mangin ceiling kan siam dona o hei heng lai te hi kan siam sak vek dona eng tiang chen nge kan chhuah min lo thir sak don nia o he lam chu section te an lo khamin design te an lo siam to a hei section ten ta a so lama son o he lampang hi common sitting room an tur ani a ti chuan hei section te an da fel to a tura chuan board bel kan pei tre pa mi zo hian wiring lampang o ti chuan board bel thein kan siama tuna hian to a wiring lampang tuna hian an zam me kani o tuna hian PVC helai pon lam hi PVC lian lote helai hin kan bel tona pon lampang hi tuna hin wiring an bei boka board bel turin PVC bel thei turin boi pui pokani o he ta hian bena oma o ku takon e la kon ate mol boka ti chuan a thenin wiring na an lo thok boka tuna hin khuwa thim trep to ni o tuna hin da ruk le chan ve la ni a thenin wiring an la khoi me ka board bel thei turin ti chuan a thenin board bel an tuma board bel anga ya a man mo thak tu bangin zan nen kan thok mop mai ani ei wer po asur sung to mai ti chuan board kan bel thei tre pani o board kan han bel tada tuna hian o so ruat le Ela'n tuna son an bei me ka he ta noi lampa benana lo thir ve deu ka noi lampa lo tang boka he lampa ruang ate than te ten wiring lampang an lo khoi ve mek bokani ti chuan hei azan po soi lovin kan thok mop maya tuna industry chho ve la ni to a tuna hin khoi mek ani ceiling eng tiang ching nge ron chhuah don kan lo thir zelanga to e la po beina sa khop mai o hi tuna hian e da le benan bot akil na vel an lo thok ve mek boka enin lungrual khop mai an ni pani an sang dun giela o tuna chuan bot po kan bel champu to me he la hi VIP sitting room turania era hi amoi don khop me hau tak ka e lai ton chuna tu te sur sung me hei hi kina he lai common sitting room turania ti chuan he lai hi han lu tan tirna profile light kan da dona ti chuan o hei helai hi a bial lai VIP sitting room tur khania a khoi thiam bikin tuna hian a bial khoi thiam bikin tu ena khoi mek ani a hau tak rem khop mai ma se chuak moi don an al don em a hau tak po hau taka ti chuan eng tiang ching nge chhuah kan lo en zel don nia o tuna chuan kan bel champu to maya hei common sitting room lai te phei chu cornice som to a ti chuan he lai hi profile light kan da dona ti chuan pon lampang en lokang hei benale e la te pon PVC an lo bel me ka an zo trep to an ni po hian soitak ang khan an ni pani an sang dun kiela hei an la nau panga anin lungrual khop mai an rom khop mai kan ha thok chu o tuna chun board bel po kan zo to a he lampang hen cornice lam specialist an ron che vele me ka tuna hin hei he lampang cornice kan fit le nual to ni
o tura chuan light te kan fit fel zo to a hei helai hi VIP sitting room tur lai kha ani a hei a bial hau tak em lai kha ani a tuna chuan kan zo to a design hi tuna kan hmuang hian a bial sati ani lawa hei tuna kan hmuang hian a siam hi a hau tak bik em mai ni a hmuna ron en chiang ula a mawi em mai a bikin zan lama anal le zul em mai ni o heti lampang ceiling siam du tein omani chuan engti lai pun kan siam sak thei reng chu ani ti kha min lo hriat sak don nia o ti chuan tuna hin light kan da fel to a lampang hi common sitting room kha ania so profile light te anal em mai mase helai tak ki chandelier tuna hin kan la nei lawa kan la vu lawa ni ceiling hi engti lai point kan siam sak thei renga phone number kan da kan soitak ang khan min ron kholanga engtik lai point kan siam sak thei chu ni ti khamin lo hriat sakanga hei helai profile light hi anal em mai boka zana abi kin anala tuna ko war hun hi zana ni lo wangin duang takin light hi a en dan hi du thu sam ang takin alang chi alawani hei a umte khati ang kha ani dan turang takin alang lawa awa de phut sati ringot maya ase o amuna adu chuan a en thei ani phone number kan da min kholanga in du dan takin kan lo siam sel don chu nia